Awle, hmasa in thlir tute ka lo lawm leh vek cheu a, tun tumah chuanin hei tunlai kan unau te an buai nasa khawp mai a, a mi tam tak maw an inah te pawh let ngam loin an awm mek a ni. Chumi chungchangah chuan CNO, CNDF te dem an hlawh khawp mai a, khami chungchangah khanin kan unaupa Zofa John-a rina thil nih dan a rawn sawi chhuah hi kan thlir chiang dawn a, a hma khanin Zonet lampang khanin CNDF lampang an hotu thenkhat te an kawmna rawn ti chhuak tawh a, khang te pawh kha thu dik lo a ni tih khan a rawn sawi hmiah hmiah mai a, engpawh ni se kan sawi tam lo ang a, kan ngaithla ang a, thenkhat in duhamna te mahni hmasilna te a ni e an ti sup sup mai a ni, engpawh ni se kan sawi tam lo ang a, enge a rawn sawi chhuah uluk takin kan en ang. CNA leh CNO-CNDF inkahna a nasa hle mai a, CNO-CNDF an headquarter lei leta awm kha CNA in an lak fel hnuin nizan lam July ni sarih zanah te zankhuain inkahna a awm a, vawiin July ni riatah te inkahna a awm a, Falam khawpuiah te indona a awm tih hriat a ni a. CNA hianin engvangin nge CNO-CNDF hi an kah let tih hi Kan chanchin lo ngaithla thintute chuan thu awm dan kan man ang a, CNO, CNDF ten CNA ri leh tiaua duty mai mai an va kah hlum leh an va thah avang khan CNA chuanin an va kap ve ta kha a ni a. Engvai nge hetia a kah zel tih chuan CNO, CNDF in inlungrual a duh lo a, ngaihdam dil pawh a tum lo a, engmah thiam lohna thu pawh a sawi lo va. Ramri buaina avangin tiang hian a awm a, chumi karin nimin July ni sarih khan Mizoram YouTube channel lar tak chanchinbu Zonet kan lo thlir theuh in a rinawm a, chutah chuanin UCR, CNO, CNDF, Zophai lam atanga rawn kal te kha kawmna an han nei a, chutah chuan chu video te pawh thlir hona kan han nei dawn a ni. Thlir hona kan han neih dawn avangin Hualngo ram buaina atangin bul kan tan leh dawn a, he video ah hian dawt thu a tam avang hian media ah dawt thu a tam avang hianin chhanna kan han nei dawn a, chuanin a tawp thlenga min lo thlir sak turin kan inngen a, chuan UCR an hruaitu Naobi inkawmna hi an thusawi kan ngaithla ang. A hmasa khan a sei deuh khan sawi lo lo ang a, keini hi Upper Chinrin Region kan nia, ka control area space ka control na tak chu phai ami zawk hi a nia. Amaherawhchu chu helaia boruak neuh neuh a tam avang khan eng nge a tul ang anga in support turin supply turin tia kan naupang ho kha khawthlir a kan gate ah khan reinforcement dah tur khan min rawn ti ta a ni chung lam khan support turin supply turin tia kan naupang ho kha Khawthlir a kan gate ah khan reinforcement dah tur khan min rawn ti ta a ni chung lam khan chumi kalpui khan kan rawn chho a phai tang chumi kalpui khan kan rawn chho a phai tang. Kha kan hria em? HPOCDF Hualngoram leh CNA hi CNOCNDF hianin kah an lo tum daih tawh, ruahmanna fel fai tak an nei. HPOCDF Hualngoram hruaitute'n ralthuam keng ve ve an nihnaah an ngamzia an sawi ve a, chuti rualin CNOCNDF te'n an ngamzia an sawi ve. Tumah a inhlau lo. Amah erawh chu HPOCDF Hualngoram leh CNA hianin Falam CNOCNDF duty gate-ah va kalin an awmna va runin an va kap chuang lo a ni. A fall hmasa nunna va laksak hmasatu kha CNOCNDF an ni a, tum lawk reng vang an ni tih kha a chiang hle a ni. HPOCDF Hualngoram leh CNA kap tum lo se, Zophai Kali ka bo atang khan rawn kalna chhan tur awm lo. Sual sipai pawn awm hleinem maw? Tai ngen lamah Mualpi-ah sual sipai an kap a, Falam leh Tidim khawpui a lut tur. Chutah CNDF a tawp thlengin an tel lo, a tan tirah an tel lawk a, an tel lo, an hawng leh. An inkah lai khanin an phasan a, Ria Trio mipui sipai duty mai mai an va kap hlum a nih kha. Chu chu buaina tan tir a ni a, chuan kan ngaithla zel ang. Ni ho pawh khan kan naupang ho kha kan ambush turin kan lo awm ve vek a, ambush turin kan lo awm ve vek a, ambush turin kan lo awm ve vek a, amaherawhchu chu silai pathum chiah kan nei a, kan a dang kan nei lo hrim hrim kha. Tui chira an rawn kal khan UCRCNDFO kha HPOCD Hualngo ram kha kah an tum a, an ambush tum a ni. A chiang hle a ni. Amah ngeiin a sawi a ni. An ambush tum tawh thu maw? Chuanin an ambush tawh tum thu an sawi a, chumi an sawi piah lamah anmahniin silai pathum chiah kan nei an ti. Tui chirh July ni hnih inkah lai khan HPOCD Hualngo ram HRF training te leh hang tiang ang ho kha. Silai sawm chuang an nei piah lamah CNO CNDF in silai pathum hmang chuan an um chhuak thei lo vang, an kap thei lo vang maw? Silai pathum nei se an man vek tawh ang CNO CNDF kha. Silai pathum chiah kan nei tih kha thil ni thei a ni lo. Aw, engpawh ni se, umm tuna rawn sawi lai te pawh kha Chiang kalh kalh viau in ka hria a, maw kan unaupa hi Zofa Journal lampang te thu dik hi a rawn sawi chhi a rawn sawi thin a, maw thil thlen dan a tam zawkin a kan hriat chian chak, amaherawh chu hriat chian ngei na kan hriat loh te pawh hi a rawn sawi thin ni te pawn a lang a ni. Tuna rawn sawi chungchangah khanin silai sawm chuang nei kha pathum lek neihna han tuk zal thu kha chu a awm viau lo va, ngaihtuahna a kal thui khawp mai a, he thil thleng hi. Ah kan duh dan a ni lo a ni lo a ni chutiang khatiang chuan ti ila an pawm lo a a rawn ti thung a C_N_D_F te khan maw Zonet hian kawmna pawh han a rawn sawi dan kha a ni a amaherawh chu khatiang kha thil nih dan a ni lo a ni ti tawk kha tam tak an awm bawk a hei tuna rawn sawi ang deuh hian a ngaihnawm chho dawn khawp mai kan en chho Silai zel ang. pathum neiin sipai rual kha an man thei lo an kap thei lo maw an hneh thei lo silai pathumin an hneh thei lo chu chu. Silai pathum ai tam maw a sawm tel an nih zia kha HPOC Dia Hualngo ram sipai te leh mipui te pawn an hre chiang hle a ni. Chuanin indona ah a ni chiah awm lo a, indona he buaina ram chhungah kei ngei pawh ka awm a, midang mipui te pawh ni se tam tak an awm. Zonet hnenah hian dawt a sawina hi mipuiin kan hriatfiah ngai a ni. Chutah chuanin helam hi luah tum hianin an rawn inchhek tawh hrim hrim a ni hmain tih hi a awm a. E, teh reng mai luah kan tum a, teh reng mai luah kan tum a, teh reng mai luah kan tum a chhan chu hei hi an ni ta bik a ni lo. Falam Township a nia, hmaan atanga kan pi leh kan pu ti mai ang khawthlir phun te, Teacher ang te chu zahau khawsa vek lo ni ta ni a thu ah maw khami ram chhunga kan awm ve kha a thiang a ni tih hi kan pawm dan a ni. Chuvang chuan kan awm dawn a keini pawn rin sipai kan dah veng a anni pawn an dah veng a coexistence kha kan kalpui duh a ni. Chumi tur pawn a hma a kawtseia in inkut thlakna a lo thlen pawh kha khami coexistence thu sawipui tura kal kan ni. Tiau rih khawdar chu ziang ram saw si Chinram Falam peng pi sung i ummi a si. Ziangruang ah saw Mizo tong cu an zir ding. Mizoram i onmi tlawng ahcun Mizo ca an zir ding, Mizo tong an zir ding. Cucu thil feh dan ding dik tak a si. Cuti vekin Chinram i onmi Chinram tlawng timi cu cozah thawn a peh paromi a si ruangah Chinram i tlawng ahcun Mizo ca zir ding cu a san a um lem lo. Tuna a thusawi kha kan han hre theuh anga leh vak pawh a ngai lo va. Lian hna leh tui chirh leh khawthlir kha zahau khawsa an ti a. Hetah Pu Luan, Pu Buailian Vela te, hetah mi hrang hrang ka lo kawmna history te pawh kan hre vek anga. Tui chirh pawh zahau khawsa nih pawn zahau an awm mai anga maw? Khawthlirah pawh CNO, CNDF an duty teuh alawm, an awm teuh alawm. Tunge awm phal lo ti re re. Falam indo lai chu sawi loh hetah CNO CNDF a din tan tir atang khan vawiin ni thlengin Hualngo ram chhung Iriya an tih ah hian maw Iriya an tih ah hian CNO CNDF an duty a ni. Kan awm tlang tur a ni an ti a, an awm tlang reng a ni. Tunah hian anmahni hian awm tlang an duh lo zawk a, HPO CDA Hualngo ram leh CNA kha an um a, an va kap a, an va kap hlum zawk a ni. HPO CDA Hualngo ram te maw an va kap hlum. Media ah chuan awm tlang kan duh an tia, an awm tlang reng sa a, anmahni hian an va kap hlum, an va nawr a ni. Khawthlir kiangah rih dil a awm, ri a awm. Rih khawpul awm chu khawthlir a ni. Khawthlirah tun hnuah gate an rawn siam a, sipai zahnih an rawn dah. An khawthlir lal pawn a sawi kan hre vek ang. Sual sipai pawh awm lo khup pakhat a, CNO CNDP in sipai zahnih a dah chuan an unaute hi nunna an lo laksak tum tawh lutuk tih hi a chiang a ni. Ngam leh ngam chu an ni, amaherawh chu a fail an awm. Chuanin hetah lian hna ah te an awm tlang, lian hna ah CNDF an awm a, HPO CDO Hualngo ram pawh an awm. Hualngo ram chhung iri ah vek an ni. Ṭiau khaw bul maw lian hna ah. Chumi piah lamah tui chirh sa ṭawmah pawh ni se CNO, CNDF leh HPO, CDF Hualngo ram ti hianin khaw pawn ve viah te an awm. Kha awm tlang reng si khan kan awm tlang vek tur a ni tih kha awmzia awm lo, dawt a sawi a ni. An awm khan HPOCDF Hualngo ramin an va kalin an va kap hlumin an va that lo. Falam indo lai pawh khan HPOCDF Hualngo ram CNA chu sawi loh, Hualngo ram sipai ten kap hlum duh ni se sipai pawh an nei mumal lo khang tiangah Duty mi pahnih pathum an awm. An hup vek ang a, Hualngo ram chhung an ti atang an um chhuak vek ang a, an kap hlum vek ang a, an man vek ang. Mahse HPOCDF Hualngo ramin ngam leh ngam chun mah ni se unau chungah khang tiang tih an duh lo. Falam an indo lai pawhin an tanpui maw? An hliam tam tak Tiau leh Riah Mizoramah an thawn chhuak. CNDF ho kan tih chu Chin National Defence Force kan tih hi nia. Falam ram ka aiawh a tia amahin thuneihna a inpe a ni CNO CNDF te hi. Anmahni thuneihna an pe a, mipuiin thuneihna an pe a ni lo. Anmahni tanpuia dinpuitute leh anmahni khan thuneihna a inpe a, Falam ram mi tur an ni an tia. Khang tiang te avang an Falam Ram chhunga awm mipui tam tak khan an duh lo CNO CNDF kal dan kha. Chumi avanga pawl hrang hrang rawn ding an ni. Ram that laia mipuiina an kaihhruai, mipuiina an thlantlin zawng zawng hruaitu infawmkhawmna pawl pakhat chu ni se, tun dinhmun hian a buai dawn lo. Aw, engpawh ni sela, nia tuna rawn sawi te kha tam tak chuanin side nei ranin thil a rawn sawi thin a, Zofa Journal hi chuti khati an ti thin a, amaherawh chu Dawt mu hlawm vek chu a nih a rinawm lo a ni. Umm, khami chungchangah khan eng nge rilru a lang ve a? Maw a lo lan ve dan a kha thil lo lang ve awm a nih chuanin lo sawi ula ngaihtuahna a kal thui khawp mai a. Ah, eng nge thu dik tak chu reilo te ah hian kan la hriat pawh umm a beisei awm a ni. Ah, a rawn sawi Frank thei kalh kalh khawp mai a mina zawng ina an sawi ngam loh hi a a rawn sawi pawp pawp thin a, hawtu pawh ngah a, tantu pawh a ngah tih loh thei a ni lo a, tuna rawn sawi ah te khanin an awm ho reng sa lawm a, tuna an duh loh avanga hetia rawn tih hi an ni a rawn tih lai te pawh kha maw tunge a dik lo va ti thei maw thu dik zawk aia chiang a hria te kan lo awm em kan awm a nih chuan comment ah te pawh khan sawi ila amaherawhchu A zawng zawng hi chuanin dawt phuahchawp maw side nei rana thil rawn sawi hi chu a ang lo thin deuh chu a ni. Umm kan en mup mup zel ang, kan en zel ang. CNO CNDF hian Falam mipui thuneihna lahin anmahni hruaitu an inthlang a tikhan kha tak sipai thuneihna kha tumen an duh lo a ni. Chungte avang chuan he buaina hi a rawn piang a, an tum lawk vek a ni. A hrimhrim ding tih chu anmah parah a mu ti ko, anmah parah. Kap ding rorin anmahni meithal an phuah si le chu a chem tiang kan feh ding kan ready ko. Falam hi nikhat ni ah an lak phei leh ding. Anmahni maw Yangkim Ṭatpawngsu in maw lak a si leh ding. Khami tikah cu Kawl ralhrang do in an fe nawn lo ding. Zangiat ram, Ngawn ram, Hualngo ram, Phalawng kha annih hrangah buainak an tuah ding, Kawl ralhrang an do nawn lo ding ti kha tuan tein upa pawl nih an tungtat cia dan si ruangah chan ah i sin kha Kan ni chu pinsin hmuh kan tuah ṭheh thlang. An tum lawk vek a ni. An awm tlang reng maw? Rih leh ṭiau te pawh ni se, hmun hrang hrang te pawh Hualngo khusa lawm kan hre vek a. Aw, awm tlang kan duh in tia, tlang ramah zalen takin awm kan duh in tia. Zalen takain awm an duh chuan engati nge Kampeleta CNA te kha an kah? Maw? Kanpelet ah CNA awm in duh lo thul, Matupi ah CNA awm in duh lo, Mara ram ah pawh ni se, hetah Mindat ah, Paliwa ah Arakan ho an awm. Arakan ho an awm a, in sawi ngam em? CNO, CNDF te khan. Vawiin ni thlengin, maw? GKO pawh in thuchhuah a siam a, Khumi organization lamin Tlangmi Zohnahthlak khuhmite pawhin Pastor kut an thlak, Arakan hoin Paliwa ramah chhia an khawn, chhia an la. Chuanin engtinge an tih? Hmeichhia an pawngsual, nu nau an pawngsual, an that, an ruang chhar a ni. Paliwa ramah damdawi in hawn phal a ni lo. Doctor thiam te hna an thawk thei lo, mipui an harsa, damlo an tam. Paliwa damdawi in chhung bungrua tam tak Arakan ramah chhiar phei a ni. Chung tiang zawng zawng chu GKO pawhin thuchhuah rawn nei a ram chhunga mipuite pawhin statement an rawn chhuah. Khang tiang zawng zawng kan tlang mite tawrhna ah te khan CNO, CNDF, Chin Brotherhood khan enge in sawi? Engmah sawi in nei lo. Arakan chu in hum hliah hliah si. Maw? Aw. Eh, umm a chiang chho kal kal thei khawp mai a, lehlam zawng tak chuanin ah Burma sipai maw ah misual sipai an tih mai an rawn tuk zal te te a khing lai area ah an mahni leh mahni an inbei chiam hi chu a thlak deuh chu a ni a thil fin thlak ber chu ni lo a ni tih hi tawi te ngaihtuah pawh hianin a chiang ngawih ngawih in ka hria a maw tuna rawn sawi ah te pawh khan a ni a kan ngam zawng tuna kan dah loh deuh kan ti dawn nge ni kan hloh deuh chu kan tlawn a va nih hmel ve umm eh kan en zel phawt ang In rilru a hi bengvar thlak national si a rilru thinrim in thlak nei lo. si a a buai thlak a ni. Chuvangin awm tlang kan duh in tih te chuan eng a tinge sawlai a awm Arakan ho in CNA an lo kal chuan kan kap hlum dawn an tia Paliwa ah maw? Pawl dang an rawn kal chuan kah hlum an vo a an in kap ta reng bawk a enge voice in neih theih chuang? Sawlai a Paliwa ham thatna zawng zawng saw Arakan leh nangmahni in ham thatna in insem a Tuin nge tibuai tawh chuang cheu? Ṭiau leh rih hi CNA leh CDF pawl hrang hrang i sual sipai kut ata 2023 November thla khan an la fel a. Jet fighter laipui te lakah nunna thapin thisen leh nunna tam tak a luanga mipui zalen an ni. CNO CNDF in mipui thuneihna pawng lak a ṭiau leh rih heng tiang thlengah rawn run hi a ti fuh dawn lo. Vantlang rorelna phei chu kalpui thei dawn lo. AA leh CNO CNDF kut hnuaiah mipui an awm duh dawn lo. Thuneihna pawng lak a ṭha ngai lo. Ral thuam re re heng tiang ang hi hnehna dik a ni ngai lo. Hnehna dik loah In lawm a, in hlimpui a, ṭiau leh rih in run a, nuam in ti em? Maw, in ti lutuk indona kha kan hre ve vek a, in hlim unau kah kha nuam in ti, in phur em em a, in hlim em em a nih kha. Kan bul hnai a om CD pawh hi kan kal. Kan mawng men, kan mawng men. Unau inkah nuam an tih zia kha an hlim an chaw tui ber a ni. Rilru unau rilru an nei miah lo CNO CNDF te khan. Arakan maw? Arakan ah khi zat mipuiin tlangmi te an tawrhna engmah thup sawi chhuak ngam lo thup mawitu khan hetah awm tlang kan duh an tia. Ram dang hmun dangah Chin Brotherhood ten tlangmi te awm tlang an duh lo va, mahni area control theuh a awm tur an ti a. A tun leh tikah awm tlang kan duh an tia. Hualngo ram chhungah Tiau khawpulah te maw? Rih khaw bulah te CNO CNDF in game game an siam an awm reng. An va run in drone nen bomb nen an va run chuang lo. Ngam leh ngam chu an ni. An in cho ve ve mahse kut an in thlak chuang lo. CNA pawn a kap lo a, HPO CDF Hualngo ram pawn a kap lo. Chuvangin CNO CNDF te hi in fair thlawt lo. An awm hi kan duh a ni. Kan awm ho ang. CNA pawh kha mi zing khan kan bia a, var hma in an brigadier kan ti mai ang chu, major a kha, an major a kha ka phone a, lo min lo kian lawk ru hei in awmna area pawh kha min lo hrilh a, kan kap lo ang che u tih kha kan inbe thlap a ni. A duh lo, chhuak ru let leh ru min ti. Nangni kap tura rawn kal kan ni lo a, CDF Hualngo ram kha rawn thian fai tura rawn kal kan nia, CDF Hualngo ram kha rawn thian fai tura rawn kal kan nia, CDF Hualngo ram kha rawn thian fai tura rawn kal kan nia. Amaherawhchu anmahni pawn min retaliate lo a nih chuan, retaliate lo a nih chuan keini pawn kan kap dawn chuang lo. Coexistence hi kan kalpui a ni tiin ka phone. Nangni pawh CNA an awm ang a, Hualngo ram an awm ang a, CNDF kan awm ang, a awm thei a ni ka ti. Chu chu a duh lo let leh rawh a ti, vawiin hi ka call leh, record pawhin duh leh ka nei thlap a. Chu chu ka call leh a duh chuang lo. Chuan khe minute 15 ka peng che ka ti. A duh chuang lo kha mi hnuah khan kan kap tan ta ni. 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 Kha, he an inkah ni hi July ni nga zing lam a ni a, Tiau leh Ri kha an run zia, an kah tum zia kha anmahni ngeiin an sawi a ni. Anmahni nge tu nge kap hmasa tih kha a chiang lutuk CNA kha maw an kah zia kha a chiang a ni. July ninga tlai lamah Mizoramah Aizawl khawpuiah Mizoram sorkar huaihawtna in HPOCDF Hualngoram leh CNOCNDF te kha inkap tawh lo tur khan Inbiakna an nei fel. He thu hi chu round chhunga inbe tur an ni lo a, ram pawn Mizorama inbe tur an ni. Mizoram sorkar pawn a hriatpui ama huaihawt a ni. Chuanin an inkap ta tho tho a, CNO, CNDF ten rih leh tiau a CNA duty thu mai mai kha an va kap a, chhuak rawh u, in chhuah loh chuan kan rawn kap dawn an ti a. CNO CNDF ten awm tlang kan duh an ti an awm tlang reng alawm maw Tiau khawp. Aw engpawh ni se chiang khawp mai a thil nih dan kal hmang chu hriat theihin ka hria a maw a vai chu kan react lo a kan ngaithla nawn lo anga eng nge an rilru a lo lang ve dan maw a lo lan ve dan a kha lo sawi ula CNDF kan tih te hi Sawisel an hlawh khawp mai tun buaina ah hian chu chu enge in hmuh dan dik tak thil thlen dan nia in hriat in rilru a thawh dan kha lo sawi ula Zofa Journal kan unaupa huaisen thei khawp mai a thu dik a rawn sawi piap piap thin a fakawm thei khawp mai engpawh ni se thu dik chu reilo te a rawn lang turah pawh kan ngai a CNDF lampang ten CDF ten awm phal ve lo a ni an ti a amaherawhchu chu an awm ho reng alawm an duham vang a ni e rawn ti bawk a. Khalaiah khanin enge in lo final na comment na lamah khanin in lo rik pui ve leh dawn nia.